chawiin an hman hlel tlai khua var huamin chhak thlang chhim hmar hrutin hun bi chhiar en ang mata selna karah tang fan fanin aw vala hriatna finna i pek vangin lawmin an la au ngei ang. Kan ram tan peng ru journalist rual pheikhai vawra hma lam panin thudik chana puang zau turin ring ru huaisen an nei kan ram tan huai takin kal zel rawh u. Ziak fung chawiin an hman hlel kan ram kal siamin ka chu ka chu nung e dikna chan a nung turin sel mai lovin i tanpui ang aw mama. Project Manager Kela Remruata ka nia, chuan hei kan site engineer a nia, in charge a ni bawk ta. Tiang hemi project hi Gohania Gi and Associate Calcutta Jodhpur Park Engineer and Constructors in an la ta a. Tui chang lei tarpo kai dawh tute tho ka kan ni. Chuan hemi hi a estimate hi 2.5 crore Bible chhe hnih leh tiang vel nih chu. Chu chu nia. A sei zawnga hi hemi piers leh a ban ding hi piers kan tia lehlam lehlam hi meter 170 a ni ta. Chuan a batman atang hian a vai hian meter 200 a ni ta a ni. Aw chuan meter 200 a nia a zau zawnga hi 2.5 meter a ni ta. Chutah chuan sumo leh aw aw chu chu a zau zawng kha 2.5 a ni LPK full load. A kal thei a, chuan uan uai tur a nia. A phur rit thei zawng kha 40 metric ton, metric ton 40 a nia. Chuan eh hemi atan hian a chungah hian thing eh helai local mite leh hmun hrang hrang mite kan han rawnin a chungah hianin thing phah tur tha kan zawt a, aw a chuat aw hemi a steel chungah hian thing phek chhah inchi hnih leh feet 14 a sei inchi eh inchi riat a hlai chumi chu kan phah dawn ta a chu chu tunah hian ih hmanrua engkim hi a thleng kim vek tawh a amar chu hei tunah hian hei kan han ti nut ball a pawhna tur hrui hi kan la zo lo deuh a vanduai thlak takin zanah kan kem a kan tui pump na khawl kan hnathawhna atana tangkai tak tui a harsa a motor in a thiar a helai kan stock na mi hi tah khuan a bo kan dah chu a bo ta tlat mai a hei tunah phei chuan kan pu beng a thleng tawh a khatiang anih kha chuan hna kan thawk chhunzawm thei tawh lo ang a tia kan delay dawn a ang khawp mai a ih sorkar lamin min push nasa viau a tunah pawh hian tuna harsatna kan han tawh leh deuh chu a ni a chuan tunah hian kan tum dan chuan LPK full load pawh hi tlan thei tur a ni a department L PWD lampang hian helai hianin a ban hi min dah tir mai thei a sumo chauh kal thei turin amah chu tui ral tanah chuanin harsatna chu awm thei mai thei a khang te pawh kha bawhzui thiam chu a tha khawp in ka hria a heng chu tunah hian kan hnathawh zawh hun chhung hi tunah hian zun a peih tur a nia amaherawh chu pawisa kan nei tawh lo kan pu pocket atangin tunah kan company pocket atangin kan ti char char ta PWD lampang hian min release chak se chuan tunah hian ih July ah hian kan zawh fel theih kan ring tawh a tunah hian hmanrua engkim a awm tawh a ni Kolkata atangin ke 12 nei rawn phur ta a National Highway ah chauh. an kal thei si a, min hre vek ang a, zero point atang helai kawng chu a te si a, chuan zero point atang khan ah khan kan material zawng zawng kan dah vek a, motor te in a hran pahin a thiar tha leh ta vek ta a ni, chuan fur te a lo awm a, harsatna hrang hrang kan tawk a, a changin marboat a kai thei lo a, he lama kan material saw lama dah tur pawn chu chu. A hun hmaah pawh kan zawh theih lohna chhan a lo ni a. Tunah hi chuan sum hi a awm a nih chuan rang thei ang bera zawh hi tunah hian kan tum a ni. Kan pu ber hi November ah khan estimate November 23. Ngawi lawk rawh helai hian ka ziak ka thil ka sawi sual palh ka hlauh avangin. Work order kha November 2022 a chhuak a, chuan kan tan kha February ni 13 ah. Work order a chhuah hnu khan aw work order a chhuah hnu khan estimate te drawing te an siam a, peih fel vek hnuah February ni 23 ah. Engtin nge zawh hun tur? A zawh hun tura kha date of completion kha November 2013. Kha ni ta. Mahse, khami harsatna hrang hrang tuna ka sawi te, aw, hemi transport tura problem kan neih te, tui lianin thla hnih thla thum min dang a, khami avang khan thil tam tak kha delay a ni a. Chuan, tunah hian hei kan hna hi full swing tak takin kan kal tawh a, tunah chuan harsatna dang a awm lo a, pawisa hi PWD department lampang pawhin min release thei a nih chuan hma thei ang berin kan zo tawh ang. Chuti ni loh chuan July thla tawpah pawhin kan zo theiin kan ring loh tunah hian. Ani extension kan dil sak dil tihna a mi? Extension of time kha kan dil tawh a, An phal sak tawh. Tunah hian min phal sak a, a hindrance a harsatna hrang hrang awm a Engtia kha. rei nge chu chu? Chu chu 2 months, 2 months a nih chu. Engtik atangin? Tun thla atang hian. Tun thla atang thla nih chauh an ti. Aw. Ani a hma mi kha November thla zo tura 2023 a zo tur kha in ni ta, khami kha tunin a zo thei lo kha khami inkara kha Khatah khan in dil em? Kan dil tawh ta, tunah a hran kan dil leh ta a nih chu. Aw. Ani leh estimate vel revise a awm em? Kha hun an zawh loh vang khan. Awm rih lo, amaherawhchu chu a payment lampang hi a chak lo em a, 1.5 something no they already pay. Chu chu an pay hi chak lo vang kan hna hi chak thei ta thin lo tan. A nih leh sorkarin pawisa a release chauhin a mi thawh tur, release lo se thawh loh tur a mi. Kan release loh pawh hian pu kan pocket atang hian kan ti char char ta a, mahse kha kha a lo daih thei tih lo a. Chuan pawisa a release tawh sorkarin? 1.5. 1.5 crore maw? 1.5 crore. 50%. 50% chu Chuan problem awm a chu Kolkata atang hian hemi hian rawn phur chho ta a ni. An rawn phur chho ta nuai tel hi phurhna a ni zel ta. Chutan a chin a transportation on the spot ah a hmunah khan an va dah chat chat tur a nih lai khan transportation problem kawng problem kan nei avangin zero point ah leh highway tourist lodge ah kan dam ta. Motor dangin a thial leh ta. Khan expenditure kha a sang zel a. Hemi Apartment phur kan laih hian tum ruk a chim a ni. Vai ho te pawh delh tep a zan an an thawh chhuah hna an thawh laiin a van neih thlak takin an chhuak hman chiah khan rawn min a. Khan manual labour in eng emaw zat in tikhanin an ti an ti hi kan compete leh thei ta JCB in a khawih bak a kha. A nih hei a lan danah hian sustain bridge nge Suspension bridge. Aw, suspension bridge, single suspension bridge a ni ta. A sustain dawn em? A then thei dawn em kha lai kha? Aw, a then tur venna khan khu lai khu kan hmu em aw? He lai thlangah hian khu lai khu un tai an tia lam leh lamah hei hian cable in kan pawt dawn a, hmun bia saw lam tangin hmun bia a ni bawk ta, a then tur kha tian a veng dawn ta a ni. A ni tirah khan estimate ah khan a chhuat kha tir tur ni khan ka hria. Chu chu tunah khan thing a ni dawn tih hi rawn sawi leh se ka tlai kha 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 enge a awm zia. Mahni ah khan si te chief engineer te i te an lo kal ta a. Hemi ina a hma an duan ang kha chu pawm se chuan hemi aia tha hi an mahni department lampang khan hei hi an rawn tih leh tak avang heti hian kan ti ta. A chhuat a kha a enkawl awlsam tur ang chi a kha kan tia rawng kan hnawih vek ang a chutiang chuan. Thutlukna an siam ta a ni kha. Estimate chu rawn ti dang an ti a ni maw? Department lampang chuan nge in dil? Khalai taka kha i enge ni ka hriatpui tlat lo a technical thil deuh hlek te a ni. Chuvang chuan tunah chuan kan tum dan chuan thingin a chhuat hi kan ti dawn ta a ni. Chuan thing hi maw tas kawng leh char bui a nia. Cubit sangkhat zathum hi kan mamawh ta a ni. Chu chu cubit sangkhat zathum ah khan tunah hian stock a hi 20, cubit 20 chiah kan la nei a. A chhan chu forest lam atangin clearance te leh engemaw problem kan nei ta a. Aw a zaitu ah delay a awm a ti tawh. Aw a zaitu ah te pawh a nih lai khan forest lamah phalna cubit lian tham a nih avang khan a lo ngai tak tawh si a. Chu chu kan DFO pawh kha a lo kal leh chuan nakinah an te pawh kha permit ang chi te pawh min issue sak thei chuan kan lawm viau. A tirah thir maw chhuat duh kha. Khami kha i. Estimate ah enge estimate ah enge. A tirah chuan thir a nia. A tir chu thing phek a ni a. Mahse engatinge tunah hian an thlak leh chhan Khalai kha chu kan chung lam Estimate amount ah kha danglam chuang lo a. Aw aw. Tel mai lovin i tanpui ang aw mama Malam panga kal zel turin duhsakna i hlan ang u Kan ram tan pem ru journalist rual Phei khai vawr a hma lam pani Thudik thlan a puan zan turin Huaisen an hle kan ram tan Huai takin kal zel rawh. Pawina zun man mai thei tura ngaih a khatin an khat a ni hei. Enge marbawt hi delay na chhan mi khan sawi a awm a enge ni awmzia? Nimin kan delay na chhan chu helai sirah hianin amah hian a ding mai mai hi rawn pawp ringawt mai a zau ang reng tak hian chu chu tui tam tak kha lut a kan tlan ngam lo va. Nimin hi chu a date a khan ni ni hnih thanga sanghnih 14 ni maw? Aw a ni ang nimin ah khan zing chawi kham lai bawr a mi ta kha le lai vel khan nia kan han hei helaia mistiri hian min han siam sak nawk nawk a tichuan kan tlan leh a tun thleng hian kan la tlan a amaherawhchu zingah khan block hruaitu te khan rawn enpui che aw rawn enpui a tukin zingah khan hna tir lampang te khan rawn kal a Nunmawia te ho chhungah te an han lut a JCB kan lak kai lai tak khan en rawh u a hlauhawm zia te kan intia an lut a an ni pawn an hmu a a nih tak hian tia chhe viau mai a ni hian tia a rawn en fel a ni pawn. Chu chu siam tha tur a ngai ta ila chumi loh chuan enge problem in nei hemi marboard chungchang ah hian. Marboard chungchang ah hian aw siam tha tur a ngai ila tih kha tunah hian kan duh dan chuan a thar tuk hi tuna thla hnih thla thum a tih mai thei a nih loh avangin a chiang reng a thing tam tak a ngai a chu chu kan hre vekin ka ring a chumi ni vang chuan emergency repair hi a rang thei ang ber hian khawih nghal ni se kan duh a a chhe lai lai a hi mihring tan pawh a danger a ni a enge ni buhfai lawt leh thil hrang hrang lai bak kawng a awm loh vang hian chu chu emergency repair hi kan duh ber a. Chumi hma pawh chuan a labour a pawh hi keini labour ho in kan duh dan chuan mi sawm emaw tal hi awm ila kan duh a chu chu labour ho ina kan mahni ho ina kan sawi khawm ve dan te pawh a ni. Labour chu engzah nge tawh lo? Mahni khan report i rawn pe tiraw? Pasarih kan ni a, a a thawk kan thawk thei ngang lo a ni engpawh ni se tiin lehkha ka lo ziak sak che a. Chuan mahse engpawh ni sela mipui harsatna a ni a engpawh ni sela kan kal leh rih mai nge in ti a. In kal leh ta tiraw? Aw khalai thu kha chiang deuh hlek a han sui kha ngai ka ti a maw? Heta rang hian a hmain pariat kan thawk a, pariat zingah khan pakhat santiri in kan dah thin a, zanah hian tui paih reng a ngaih avang hian. Chuan dumka pakhat kha a hawng ta a, khami ai kha thun ka tum ta a, helai local mi hi Mizo pakhat. Chu chu an dah lut duh lo ni. Chu chu ka thinrim em em na kha a ni a. Chuan bawn kan han tum tak ah khan road off kan tum tak ah khan rang mang khan an rawn dah a hei pakhat kan khua mi hi Lalchunglura a ni nghe nghe a. Khami ni vang khan min rawn pek tak ah chuan i kal leh phawt ang u ka ti a chu chu kan kal leh ta a ni. Awmzia chu kan duhthusam ah chuan pahnih min rawn pek ber leh se kan duh. Helai Marble chungchangah hi tuna operator emaw command an sawi ang kha kan hriat pui a, kan pawm pui a. A chhan chu hei hi keini hian kan bel chiang ve viau kan inhria a, a chhan chu duty post dang kan nei lo vangin helai Marble hi kan duty na a ni a, zantin chhunah te chhun leh zana kan duty kan awmna thin a ni a, an hahzia pawh kan hriat pui a, tui hi ni khatah vawi li hi paih ngei ngei a ngai a. Ni khat chhungin tin zan lamah a tiang khan duty sentry an indah a ngai a, hemi avang hian nawrh an han hawihawt eng emaw china an hah lutuk chawlh duhin ni khat te chawlh an han tum kha a ni a, mahse hriatthiamna anmahni tlawmngaihna Mizo tlawmngaihna avang zawkin tiang khan an han kal leh hram hram a, hei hi. Vawinia MJA Lunglei te leh Hnahthial laia khawpui mite in rawn kal tak ah chuan sorkar lamah pawh an pute lamah pawh hian theihtawp lo chhuahpui turin kan han duh a, hei a bikin labour tunah pariat an nei a, zan duty tur te leh an hna te ngaihtuah chuan sawm vel hian mamawh a ni tih kha yma ka kan hriat chin leh kan lo hmuhpui ve. A nih avangin kha kha kan han dirpui ve a nih chu. Aw hei kei hi VCP ka nia tuipui dar zo kai ah hian hei zanah pawh hian ka kalpui zeuh zeuh a amah pawh hian hei operator pawh hian a hria ang eh mi harsa thihna tawk emaw eng emaw a nung chuan eh mi nung tih a kal ngei ngei a tlangpui thuin chutiang ang chuan an hnathawh dan hi kan hriatpui khawp mai. Awii an lawng pawh a lian a hei in hmu reng a chuvang chuan helaiah hian lei an han ti a lei ni se duh hunah beih tura kan tih mar thla ah chuan tlan kai tawh ang kan tih pawhin tunah pawh a la thei lo a ni chuvang chuan Tunah hian marboard hi a pawimawh em em a kan keimahni khawtlang ni lovin khawchhak lam tan hian chuvangin helai hian darkar khat delay pawh hi a hreh awm lo dar zawk a vanlaiphai he khawchhak lam tan hian chuvang chuan helaiah hian vawinia kan hotute MJ hruaitute in lo kal hi ih kan lawm a min han hmuhpui a min han puan chhuah sak tur ringawt pawh hi kan lawm tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi duh a. Helai bawra hi a original pian pui pangngai ah chuan hetiang ho hi a ui kawl an ti a ti hian a khat tawk hian a awm thliah thliah a chu chu a mawih phei vek tawh a then a bung a then a rawn pir a ti hian hei hi a awm dan a ni a chu chu hemi a chhuat thing phek ah hi tui motor in a han rah tak ah khan a chungah motor a rawn lawn a hei hi tui in a rawn press bawk si a a rawn pawng chho thin a ni. Chu chu hlauhawm em em vangin zek kan hawh a, helai tuipui khua mi zek hi kan hawh a chuan zekin kan nawr hniam a, chuan tah hian a pan keimahni temporary in kan siam a tah hian a bimah hianin kan do a, hmun li laiah hian kan do a tiang chuanin len li in kan siam a, chuan perekin kan han thui ve luk lak a tiang chuan kan tlan mai mai a ni, khi lampang lawngah pawh hian tiang tho hi a ni a. A tha lai bar hi awm lo hrim hrim ti ila kan sawi sual awm lo ve. Ziak fung chawiin an hman hlel tlai khua var huamin Chhak thlang chhim hmar hrutin hun bi chhiar en ang hma ta Selna karah tang fan fanin awm vala Hriatna filna i pek vangin lawmin an la ang ngei ang. Kan ram tan peng ru journalist rual phei kai vawr a hman lam panin thu dik chana puan zar Ram ro ran tak takin a thian te kan ko ve dawt che mi hel ka ti Vawinia hian MJA Lunglei leh Hnahthial Joint Meeting Tuipui Darzo kaiah hmun nuam tak maiah lui kama kan nei thei hi a lawmawm hle a, vawiinah hian ruah sur kan hlau viau a, amaherawh chu Pathianin khaw tha tak mai min pe a, Lungleia kan thawhpui te, Hnahthiala kan thawhpui te leh Tuipuia YMA te, VC te leh MHCP kan hotu te tha takin kan tel ho thei a, kan lawm hle a, tin kan mi sawm. Hnahthial lam atangin Forest Department aiawh te leh helaia lei dawhtu te rawn tel thei bawk a lawmawm khawp a. Tichuan vawiinei hian thil tam tak sawina hun pawh a ni tawh lo a, hun a tlai tawh a, lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Tichuan vawiin hi Lunglei leh Hnahthial chanchinbu mite kan joint meeting kuminah a vawikhatna a ni a, hun hmasa lamah Hnahthialah te joint meeting kan nei tawh a. Hnahthialah te hlim takin KVK Conference Hall ah te pawh kan nei tawh thin a, a lo awm hle a, kan hotuten theih tawpin an ngaihtuah hma an la a, a lo awm hle a ni. Tichuan kan tih tur hrang hrang te kan tih zawh tawh hnuin tihian hun kan hmang a, meeting rei lo te kan nei ang a, chumi hnuah chuan refreshment tih lampang te ah Eng emaw han in tih thawvenna te kan nei leh dawn a, tichuan hemi hun kan hman zawh hian theitui kan in anga kha kan fatu ten an siam mek a, chutiang chuan kan ti zel dawn nia. Tunah hian Lunglei MJA Secretary Pu Thangmingliana Renthlei MJA General Secretary Lunglei atangin introduction leh report kan ngaithla anga ha program kan nei deuh vek ka hria a, tichuan solo Rebek Malsawmtluangi kan sawm anga chumi zawh chuan tichuan ani kha vawi hnih tal zai turin kan sawm dawn a ni. Tichuan Hnahthial atang khan MJA kan Hnahthial ram lam atang khan kan hotute kha thusawi turin pakhat inbuatsaih ni sela a tha anga tichuan hei kan program ang khan kan kal chho anga MHEP lam te VCP te khang te pawh kha thusawi na hun a awm vek a ni tih kha hre ta ila a tha ang e tichuan tunah Pu Thanghmingliana Renthlei i lo sawm ang. Awle, Pu Chairman, a lawmawm hle mai. Kan beisei phak leh kan suang tuah phak ngai loh tuipui kamah sap ho chuan beach an ti kher a. Chutiang deuhah chuanin MJA te leh helai tuipui di khawtlang hruaitute tianga hun kan hmang thei hi hmasa berin lawmthu kan sawi duh a. Nakinah midang pawn lawmthu rawn sawi zel anga kan program hi mi tih ngai lo ang deuhin a tawpah vote of thanks kan dah lo va, heti a sawi tu apiang hian lawmthu kan rawn sawi zel dawn a, kha kha vote of thanks a ni. Awle, chumi hma chuan Pagdela lo kal lawk teh. Hei hi ih Tuipui Di khawtlang hruaitute a bikin MHEP, yma, VC leh kan forest lam leh lei dawh tute ka han pel a, keimahni chanchin deuh. Awle, hei ni e, a hmasain ih Lunglei MJA te kan dinhmun tlangpui chu tikhanin kan thianpa Paudilan a rawn sem dawn a, chuan introduction leh report a nih angin a hmasain report introduction kan pe phawt anga, Khilaiah khan kan ti tho na chungin ih tunah hianin han ti leh ta ila. Khitah kan ti tho na chungin a hmasa berin Pu Ke Lalrinpuia lo ding teh se. Kut beng hluah hluah zel mai la. Ani hi Vulmawi Editor a ni a, ih kan President a ni. Awle a lawmawm e. Khilaiah khan muangchain kan ti tunah chuan tlemin kan ti chip chiar deuh hlek ang. Kan za vaiin kan program a ni bawk a. Member te hming kan inhriat reng thei lo ni pawn hmel tal inhriat reng nan Pu Lianchama Chhangte Vice President a ni hi Zochhiar Editor a ni. Pu Rodingliana Khiangte umm a ni hi MJ kan Treasurer a ni a, kan lehkha ah khanin a rawn awm zel ang. Chuan Pu Laltlanthanga kan Information Secretary a ni a, Joint Editor Hnamdamna. Pu Lalchhuanawma, Finance Secretary, Daily Post Editor a ni. Chuan Executive Member-ah hian mi pasarih kan awm a, ka lo chhiar leh ang. Pu H Lalthansanga, Editor, Lunglei Times a ni hi kan senior a ni, President kal chhuak ta. A kal chauh kan sawi mai ang. Tlangval Lalduhawma Khiangte. He laiah hian Joint Editor Zoram Hiral Lalrintluanga Khiangte a ni hi Daifim Editor F Lalngaihzuala a ni hi Editor thlir velna JB Cable Lalmuanzuala a ni hi Lunglei Tribune Editor a ni. Chuan member te a kal ho chauh Kan han chhiar lang mai ang e. Sangmawi chhak chhuak he lai hi Nula Ria Thiu Theu, Changdam Editor, umm Johan Lalhmunmawia, DDK Stringer, aw ani hi sermon pawh thiam tak a ni, a phur chuan sermon pawh ti thei reng. F Malsawmkima, Saw saw lai saw thla la tu Johana nen khan DDK Stringer an ni. RP Paudel umm ani hi Udaya editor a ni Hindi News. K Vanlalzarzova aw saw ta saw Kawrhringha aw saw saw Vulmawi joint editor a ni. V Rokhawlkima umm ani hi helaia hi Lunglei Times joint editor chuan kan vip nula Rebek Malsawm Tluangi helai hi rawn nakinah a ai chiang pawn in la rawn hmu thei anga eng hla nge rawn sak dawn kan la hre lo chuan umm report thenkhat engemaw zat A hre lo tur tana hriat tur tul ang chu lehkha zingah khan ka rawn dah a, chu chu in lo en mai ang a. Chuan Hnahthial lampang hi Pu F Zosangliana aw kan chairman kha a ni hi Hnahthial convener a ni a, a hran pai nakinah kan president in a la rawn puang tho dawn a, midang kha chu president a rawn puan dawn avangin ka ka rawn ti lo mai ang a chhan chu official in president a rawn puan dawn bawk avangin chuan member kal member te hi mi panga an kal a Hnahthial ni lo mi panga an awm a member pangngai eh hruaitu ni lo khan kha amah a changtupa awm bawk a nakinah an mai an tute emaw tawngkam dangin an mi leh sa te chu a rawn ti mai tur a ngai ta ila chuan M_J_A member hi Lunglei leh Hnahthialah hian mi 31 tunah hian kan awm mek a Lunglei bikah 31 kan awm a Hnahthialah pariat chuan helai program kan hmanna chhan kha lo sawi kai tawh ta ila ih Hnahthial lampang kan unaute hianin helai tuipui sangha eh han en hi an chak a M_J_A General Conference kan hnung laka kan neih takah khan hei hi en a chumi zawh a Aizawl lama let leh kha kalkual kha an rawn rawt a khami an rawn rawt khanin helai lui sangha kan en chakna hi a lo rei tawh khawp mai a. Chu chu a hran pahin khatia kal pah ni lovin a hran pah a hun hmana helai ih tuipui khawtlang ina sangha inhum halh dan te hi rawn en a, rawn hmuhpui cheu kan chak em em mai a, chuvang chuanin a hran pah ngatin helaiah hian hun kan rawn siam ta a, chutih rual chuan ih lei dawh chungchang te khung te khu kan hre chak leh a, chung te pawh chu ti hian tun kan thlen chinah ringawt pawh khawtlang hruaitu vcp te YMA te, MHEP te an ti hian tha takin min lo welcome a, kan hriat tur tam tawk tak tunah pawh hian kan hre tawh a, heng te hi news a han puan chhuah zung zung te pawh kan chak tawh a, ih tiang khanin news hrang hrang a thawk kan nih angin eh local cable te Doordarshan thleng leh khatiang ang khan in awm pawlh thuai mai kan nia, radio a lampang te nen tikhanin nakinah chuan heng te pawh hi ih Mizoram hmun dang dangah te pawh an la rawn hre dawn a ni tih kha kan sawi duh a, chuan vawiinah hian ih joint meeting kan tih pah hianin intihhlimna picnic ang deuh te pawh ni ve ang chu khatiang te pawh khanin hun kan hmang ang a, chuan ih a hmeh tur lampang eh sa te pawh kha lunglei lam atang te leh hnahthil lam atang ten tikhan kan rawn ti chho ve a. Helaia MHEP ten ih eirawngbawl nghah te in lo thawk leh zel tih te kan lo hria a, kan lawm em em a ni tih kha ih introduction leh ka report theih chu ni ta sela ih thil pakhat kan sawi lan tur duh chu programme ah hian citation hlan tih hi an awm a, hetah hian kan citation hlan tura hi ih inkhawtlang ina hetianga hmalakna ropui tak nungcha humhalhna in neih hi. Ih MJA ten ropui kan ti a khami chungchang kha kan theih tawk angin citation kan la rawn hlan ve dawn a chu chu kan Vice President Pu Chaman a rawn inhlanna a rawn leng a a dawngtu tur te pawh inkhawtlang hruaitu VCP te emaw aniang tiang kha lo inring lawk ula tih kha kan sawi duh a ni e Pu Chairman ka lawm e. A lawmawm e. Zaithiam kan ko anga chumi dawtah chuan ih Pu Sil Buatsaia kha Hnahthial kha hei thusawi tawi nei turin kan sawm dawn a ni. Zaithiam Rebek Malsawmtluangi Lunglei zaithiam a ni a, kan ko dawn a lo inbuatsaih sel a. Tichuan Pu Rinpuia'n guitar a perh sak ang a, tichuan CS te-a'n ukulele lo per sak ang. Chuan Pu F Liankima kha lo chhuak bawk sela, zaithiam bulah lo ding dawn ni Pu F Liankima kha. Aw, CS te kha khi ukulele kha per ngei ngei tur. Ziak fung chawiin an hman hle tlai khua var huamin chak thlang chhim hmar hrutin hun bi chhiar nang mah tan sel mai lovin i tanpui ang aw vala hmalam pana kal zel turin duhsakna i hlan ang u. Kan ram tan pen ru journalist rual pheikhai vawra hmalam pani Thudik chhuna puang zar turin rilru huaisen nan nen kan ram tan huai takin kal zel rawh u. Ziak fung chawiin an hman hlel kan ram kal siamin ka chhun ka chhun nun nen dikna chan a nung turin sel mai lovin i tanpui ang aw mama. Hmalam pana kal zel turin duhsakna i hlan ang u. Kan ram tan pen ru journalist rual hmalam pana Thudik chhuna puang zar turin Rilru huaisen nan nen kan ram tan huai takin kal zel rawh u. Kan ram tan pen ru journalist ruang pheikhai vawra hma lam pani. Thudik chhuna puang zar turin rilru huaisen nan nen kan ram tan huai takin kal zel rawh u. Nuam e. Aw a lawmawm e. Tuna mi kha tuna hla kha guitar pertu Pu Lalrinpuia Ke Lalrinpuia MJA kan president phua a ni a eh nula Malsawmtluangi kha Pu Rinpuia motor a rawn chuang a kalkawng a rawn zir chawp a a thu kha duaiin lo bai han hman lo deuh hlek a eh kan hriatthiam pawimawh khawp mai. Awle Pu Buata hei thusawiina hun kan hawng a Hnahthial MJA report leh tlangpui te Pu Buata thusawi turin eh thusawi tawi sawi turin lo sawm bawk ang le. Pu Chairman ka lawm e. Hei program ah ka lang lo va, mi an ko chawp thut a, enge ka sawi ang pawh ka hre chiah lo va. Amaherawh chu nichina kan GS in a tiang deuh khanin lawm thusawina tur hlir hi niin ka hria a, hei vawinia hetianga hun kan hmanna te hi lunglei lama kan MJA hotute kan thawhpui te remruatna a zar a ni a, tin vawinia kan senso te engkim mai hi anmahni tum vek a ni a, an ruahmanna zarah tiang hian hun kan hmang thei a, lawmawm hle in ka hria a, a hmasain anmahni a bik takin lunglei lam hma kan thawhpui te chungah lawmthu kan sawi hmasa a ni. Hei keimahni MJA te ngei pawh hei kan lo la inhre chiang lo deuh. te pawh niin ka hria a, kan tam vak lo na a kha report a lan ang khan mi 31 chauh kan nia Lunglei district ah hian kan hming te pawh hi hei kan en thuak thuak a, hnahthial lampangah te pawn hming ziak dik lo hi la awm ve deuh nia inuai a, chuvang chuan hetianga huho a thil han tih khawm te pawh hi a la tul hle ni hi a tih kha helai lehkha kan en hian ih a chiangin ka hria a, ih ni dang zelah pawh kan hriat tawh atana kan sawi duh chuan hnahthial bik a kha. Member te tih kha lo e nula lehkha nei kha chuan eh Vanlal Nghaka Joint Editor Hnahthial Today tih kha a hming kha dik chiah lo va Lalram Nghaka tih zawk tur a nia. Tin a hnuai leh ami Van Vanlal Zara Dasak Cable tih kha eh Si Lal Zar Zova tih zawk tur a ni bawk a, khalaiah kha ah eng emaw Zawngin lo ngai lo ula kan a hnu zela kan hriat tawh tanah kan sawi lang a nih chu. Tichuanin hei helaiah hun kan han hmang a, punctual awm tak kan punctual vak lo tih te pawh tuipui khawtlang hruaituten in hmu a, in hria a, a inthlahrunawm ang reng khawp ka ti a, dar 12 ah program tan kan tia, mara chu kan tan hman lo va. Ehh lam hla tak atanga lo kal te an nia kan hotu te tum angin duangin an rawn thleng a hun tak an rawn thleng thei lova hang te pawh kha mipui khawtlang hruaitu te pawn a min hriat thiam kan duh a tin helaiah eh a khawtlang nga a mi pawimawh mawh ten min lo dawng sawng a eh kan ei tur te siamin engkimah Min lo buaipui a, tuipui keimahni hna thial ho pawina tuipui kan thlen tir atangin VCP inah kan lut khawm a, kan ti buai a, mi hrang hrang kan ti buai hle mai a, vawiinniah hian an hun hlu tak an seng a, engkimah min buaipui a, min lo dawngsawng tha em em mai a, ha vang pawh khan a hna thial ang pawhin lawmthu ka sawi duh a, tin a district ang pawhin. I lawmawm hle in ka hria a, Tuipui khawtlang hruaitu te, kan VC te, yma te, MHEP te chungah khan lawmthu kan sawi duh bawk a ni. Chuan sawi tur a tam viau in ka hria amaherawh chu ka sawi vak lo mai ang a, a tawp bera kan sawi duh chu hetianga program hmang theia Pathianin hun tha te min pe a, A MJA bakah khawtlang hruaitu hrang hrang te kan han tel thei te hi lawmawm ka ti a, tin kan programme a pawimawh tak helai tuipui lei dawh chungchanga report tha tak min han pe theitu kan thianpa Rema te tin sangha humhalh kan rawn en kan programme pawimawh tak a tel ami chungchanga report eng eng emaw kan han nei thei tur te tin a sangha ngei a hmunah la hmu lo te pawh kan awm mai thei a chiang takin kan han en thei te kha lawmawm hle in ka hria a chuvangin zavaia chungah lawmthu ka sawi a hetianga hun tha Pathianin min siam sak hi a lawmawm hle a Pathian hnenah pawh lawmthu kan sawi a heti ang hun kan hman ni khuah hian he ka tel ve chinah vawiin ni hi MJA member te pawh hi kan kim ber tum ala ni awm mang e aw ka ti a lunglei hmunah te hnahthial hmunah te pawh program hi kan hmang zeuh zeuh tawh a vawiin ni ang hian kan la ko kim lo in ka hria a vawiin ni hi kan vai chuan kan kim chuang lo nain kan kim that ber ni A la ni hialin ka hria a, lawmawm ka ti tak meuh meuh a ni. Awle khang kha kan sawi theih ni mai teh se, ka lawm e. Lawmawm e. Umm tunah Hnahthial MJA hruaitu thar puanna, official a puanna Pu K Lalrinpuia, President MJA Lungleiin lo nei sela tha nge. Pu Chairman, ka lawm e. Vawiinah hun tha tak mai kan nei thei a, hlawhmawm ka ti tak zet a. Amaherawh chu rilruah hei kan hnung lawka khawvel chhuahsan min chhuahsan chhuahsantu Pu Siamtea leh Valtea rilru a lo lang a, vawiinah hian an uiawm a lung an ti leng a, he hun te hi an hmang ve thei se tih. rilru a awm a, khawhar thlak hle a, vawiinah hian kan sawi chhuak a ni. Eh hruaitu thar puan hmain kam hnih khat han sawi ila, thusawi reina hun a ni lova, journalist te hi eng ti tura journalist nge kan nih tih hi vawiinah hian inngaihtuah tharin eh in enfiah thar leh ila thain ka hria a, ram rawngbawlna hna thawk tura journalist kan ni tih hi Chiang ila tha in ka hria a, ram rawngbawla hna kan thawh dawn chuan enge pawimawh kan tih chuan huaisenna journalist la a kan ngaihthlak zawh chiah ang khan huaisenna a pawimawh a, pahnihna ah dikna a pawimawh bawk a, huaisenna leh dikna nena journalist hna kan thawh hian ram siam hna tha takin kan thawk a ni tih Vawiinah hian hre thar leh ila tha in ka hria a, dikna leh rinawmna tel lova journalist hna kan kalpui hian kan dai sual a, kalkawng ni lovah kan kal a ni tih vawiinah hian hre thar leh ila. Chuvang chuan dikna leh rinawmna huaisenna nen journalist hna hi I thawk zel ang u tih hi ka sawi duh a. Chumi phena thil pakhat pawimawh tak awm leh chu neutral a ni. Neutral taka ke kan pen loh chuan journalist hna hi rinawm takin kan thawk thei lo a ni. He party awn lam te kan nei a, kan ram inthlang ram kan ni a. Amaherawhchu journalist hna kan thawhnaah hian party awn lam nei lova neutral taka ke pen turin rinawmna leh dikna phena neutral na chuan kan nunah kan nitin nunah hmun chang sela chu chu journalist hna a pawimawh tak a ni tih vawiinah hian i hre thar leng u tih kha kan sawi a ni. Tichuan Hnahthial lama journalist te official a Puanna hun kan hmang ang a, ka lam apiang lo ding sela, eh ka ding lamah hian convener lo ding sela, ka vei lamah hian umm secretary lo ding sela, chuan treasurer hi a lo la thleng lo tawh. Vawiin ni thum thlanga sanghnih sawmpali. ah hian Mizoram Journalist Association eh District Headquarters Lunglei hnuaia Sub Division a hruaitu tur MJA District Headquarters Lungleiin kan ruat te official in kan puang dawn a, vawiin atang hian Hnahthial Sub Division Convener atan F Zosangliana official a puan ruat a ni tih ka puang e, kut beng ang. Hnahthial Sub Division Secretary atan official in vawiinah hian C Lalbuatsaia ruat a ni tih ka puang e. Lalthanghuta Hnahthial Sub Division Treasurer atan vawiin ni thum thlanga sanghnih 14 hian official a Treasurer a nih thu ka puang e. Ka lawm e. A lawmawm e. Pu Thanga hi program pawimawh dang an neih avangin local hma hman lo a, local tho kha a tum a ni. Awle tunah chuan Tuipui di sangha humhalh dan eh hei program ah hian part one tih in an ziak a, President Tuipui Branch yma Pu Daniel-a lo sawm ang. Aw, Pu Chairman leh MJA Lunglei leh Hnahthial te tin Forest Department atanga kan hotute leh Tuipui VC te MHEP te a hmasa in inchungah lawmthu kan sawi a an sangha lui dung humhalh na report han pe thei tura lai hmuna kan han awm hi kan lawm a chumi rual chuan kha paper present ang kan rawn siam a eh nakin zela document han kawl that atan tha turah kan han ngai a hei kan din kum te leh. Tun dinhmun inkar a kha ni a, lehkha phek khat tah khan kan rawn dah a, e a kim lo deuh mai thei a. Mahsela a tlangpui thu a pawimawh chin anga kan hriat te, kan hmalakna chhinchhiah tlaka kan han hriat te kha kan han dah ta a ni a. Chumi piah lamah chuan han sawi zau deuh hlek tur te kha awmin kan hria a. Hei kan lui dung humhalh helai tuipui di ina lui dung kan humhalh hi sanghnih kum mah a ni a hei hi forest department eh hnahthial atangin leh keini helai tuipui di branch yma te atang kawpin a eh tan a ni a yma leh forest te nena hma lak a nia kan han ti chho a kum an kal zel a helaia kan han hma lakna ah hian sanghnih atanga hma kan han lak ka sanghnih paruk inkar sanghnih panga inkar ah hian eh helai hna chang chhuak atanga khulai bawng chuar tukhum a khu eh eng hmanrua mah a hman phal lo a kan han dah kha a ni a kum a kal zel a eh yma ina hma han la a han kal zel tur chuan kan sangha te eh an lo pung chho ve zel a harsatna hrang hrang te nei avangin sanghnih paruk atangin eh tuipui ngo vc te leh ngo te nen tangkawpin ka khawtlangin enkawl a rawn ni chho ta a chungah chuan a hmasain hlaiah khan lawm thusawi tur te pawh kan ngah hle a helai sangha kan humhalhna kawngah hian forest department hi eh kan khawtlang tan tuipui tan hian an pawimawh a sul sutu an ni a chumi rual chuan kha kan hriat tawh angin Pu Liankima Forester a ni hun laia he bul hi tan chhoh a ni a ama eh kaihhruaina in chumi ni avang chuan a ni hi helai kan sangha humhal kawngah hi chuan ih kan dah lian a ih kan theihnghilh thei lo a kut ke ber a ni chumi rual chuan hnahthial range officer ro te thahnem ngaihna avangin eh staff te eh an thla hlawh te. E khata an thlahlawh te tlem te dah khawm tiin khatiang khan i sangha chaw leina tur te min pe a tin chumi rual chuan e a sum leh pai ang pawh hi e bdo a tih bdo atang te e tin lunglei dfo atang te pawhin sum te pawh kan lo hmu thin tawh a e an chungah lawm awm kan ti a. Hmalakna kan hmalak chhohna hi eh sanghnih atanga sanghnih paruk kar kha ni a kha tlangpui in kan rawn dah a heading kan rawn dah thliah thliah a khangah khan han sawi hmaih deuh te ang te pawh kha an awm ve a laiah chuan helai sul eh a bul tan a eh sul sutu te. He kan branch Tuipui branch yma hruaitu hmasa te eh avanga eh bul tan avanga tun dinhmun Zoram eh mi hriat hriat kan lo hlawhna chhan a chu kan hruaitu hmasa te khan ni tih kha a hmasa in kan sawi a an chungah pawh lawmthu kan sawi nghal bawk a helai hna chang chhuak thlang lam A tukhum atanga thlang lam tih kha helai li chho tanga khi lai suar eh tiau zau tukhum khi kan han zoh leh a hei hi kem eh kan han zoh leh hnuah hian km hnih bial velah ni turah kan han ngai a tiang chuan eh hma kan la a lungrual takin mahsela ka nichina kan han sawi tak ang khan a kawhmawh bawl engemaw deuh te na an lo khawih thin avangin. Helaiah hian a hremna dan te hi siam tha ngo in a ti a eh chumi ni vang chuan sanghnih paruk atang hian eh cheng a lo man eh lo man ru an awm chuan an hmanrua te leh eh an mahni an sangha man te khatiang te. E kha chhuhsakin cheng sang nga, cheng sang thum tih khan aw cheng sang thum a ni, cheng sang thum tiin a kal a, e kan han a kha kha an chawi thin a. Tiang chuan hemi hmalakna kawngah hian e khawtlang NGO te leh VC te hmalakna khawtlang hmalak mahni sela yma hi kut ke berah e hman a ni chho a. He ni hi thalai MHEP te, MUP te, VC te han ti ila, han ti dawn ila, e an ni hi mawngrit lam, upa lam te an lo nih avang leh e yma a thalai kutah dah a ni a. Tiang chuan e sangha e kan humhalhna kawngah hian yma hian e a hahpui a ve hle a, e tha pawh a thawh nasa a. Tiang hian hruaitute. He kal chho zelin yma hi kum tin term inthlan that te a nih avangin hruaitu hrang hrang tena hetiang enkawlna hna hi lo chelh lo kaihhruai te a nih avangin eng emaw chinah chuan chak lo deuh kum te pawh lo awm ve a, a lui dung tlem a han thlah inthlah dul han inthlah thlam ve deuh kum te pawh lo awm thin mahsela duty tura hian OB Executive chin hi zan duty turin detail kar khat program hi set thin a ni a, thla khat chungin atan kan han set a, kar khatah a duty tur te hi team ruk a insemin khatiang khan chhun leh zan duty thin a ni a, chumi rual chuan report engemaw E, thuthang engemaw deuh a awm chuan tlaivar zan rei a khawih tum tih ang te an lo awm hi chuan tlaivar te a khatiang khan enkawl thin a ni a. Duty hahdam deuh tum te leh e tlaivar ngai khawpa duty tum te a awm ve thin a ni. E, khatiang khan hma an han la chho a, an kal chho zel a. E, tun dinhmunah hi chuan kan sangha te pawh hi e a hmuhnawm ve ta hle in kan hria a. Hei kan hriat tang leh kan hmuh tak vawiin lamah te kan han hmuh tak ang khan Khamar boat atang te pawhin chaw kan han pe a an han awm a. Khatianga mipui hmuh a e hnai vai taka rawn in lang rawn lang ho a sangha hi e sangha lian vak an ni thei lo a. E khatiang a lian pawla kha kezili tiang vel te an ni a. A lian chin hi an ṭi an an ṭit deuh avangin tuna marbawt kaia kan hmuh aia lian ang chi ang kha khulai kan lei sang laiah khuan a chaw pekna hmun hniah siam a ni a, he a tawn tirh ral leh lam leh lamah hian tawn tirh ve ve a pekna a awm a, he tah sawn marbawt ta kan hmuh aia lian ang kha he tlema mihring kan lansar loh deuh avangin an chhuak ve leh a, chumi piah lamah chuan chaw pek pawh a rawn lang ngam lo chin ang kha an awm ve leh a, he hetiang ang hi chu nghapui kan han tih chi ang rual hi an ni ve tawh a, he han lak chhuah pawh a ke ziriat buk thei chin ang te kha an ni ve tawh a ni. Khatiang kha chu hmuh an har tawh thin a, a li thuk chinah hian an awm a. An langsar vak tawh lo a, mahse lui dungah hian an tam hle a ni tih hi kan chiang a. Hei kan hriat leh kan han hmu tak angin tun kan han zo lehna helai kan awm chhohna hi hmanrua engemaw lai kumah kha chuan lenkhang te nghakuai te kan han ti a, mahsela tun kum atang hian len den chiah phal tawh a ni a, nilengin E khaw that eng emaw hi chuan an perh noh noh a khu laia awm zat tho khu an awm mah awm mang e tih theihin an khawsa a, len den ringawt kan phan a ni helai li ah hian thleng hian sanghnih paruk atang hian a tun inkarah hian yma te enkawl na hnuaiah awmin leh khawtlang ang chi ang pawh hian mamawh ah hian vawi khat mah kan la ei lo a, he a khawtlang ang hian man kan la nei lo a ni tun dinhmun chuan chuan hei kan sangha humhalh la lui dung kan humhalh na avanga Zoram Ma chawimawina kan dawn, Zoram huap anga kan chawimawina dawn te kan lo nei ve tawh a. Kan chawimawina dawn a hi Sanghnih Pakua Darlawn yma General Conference ah khan Forest Minister Award kan lo dawng tawh a. Tin, Sanghnih pakua ah khan Esep hian Esep nopui min lo hlan ve tawh a, chutah chuan Dekchi leh Citation kan lo dawng ve tawh a. Chuan chumi rualin kan sawi hmaih loh tur Forest Department te piah lamah Three Dimension hemi hi private company an ni a, Three Dimension hian helai kan sangha humhala hi min hlut pui a, vawi tam tak an rawn en tawh thin a, a chaw sangha chaw Man atan pawh hian chhum eng emaw zat tam tham tak min lo pe ve tawh a ni. Tiang khan hemi kan sangha humhalh na kawnga min puitute kan han tarlang a, chumi rual chuan vawiin nia MJA te journalist te hmaa kan sangha humhalh kan han report kan han pe thei hi chhuanawm kan inti a. Engtin nge Zoramah hian kan Hei aia nasa zawka mipuite hriat thei tura inpho dan te hi awm ang. Mi entawn leh a la ti lo khua te, a la ti ve lo khua te ina a ti ve tura kan infuihna hun te hi engtin nge kan neih theih ang tih hi kan ngaihtuah ve fo tawh thin a. Keini thingtlang helai atang hi chuan thil tih a harsa ve a. Chumi vang chuan vawiin nia Helai hmuna rawn kal a, hun min an hmanpui a, helai min an min hlut sak hi ropui kan ti a, kan sangha te helai kan sangha humhalh te ngaihlu a hun tha in hun hlu tak mai vawinia in rawn hmang hi kan lawm tak zet zet a ni. Chumi rual chuan Zoram dunga Zoram dung leh vangah he kan hmalakna lo kal chho zel thang darh chho ina khaw tam takina lui dung humhalhna chang te kan lo hria hi lawmawm kan ti a. Chumi rual chuan la ti ve lo khua te ina hma la ve a, a hlut zia te a ropui zia te khawtlang nun a tihhlim zia te hria a, lo ti ve tura luidung humhalh kawnga theihtawpa hma la turin kan han ngen nghal bawk a ni. Pu Daniel a lo ding lawk sela, hei Pu Kela Rinpuia kan President in sangha chaw lei nan cheng sangha kan pe nge ti ni aw lo awm hle ni kan lo hlan ang e aw pu aw e pu chama pawhin a ti hei pu chama leh eh aw pi sangmawi chhak chhuak editor changdam in cheng zanga dam eng lo lei nan sangha chaw lei nan pe bawk a ni e lo awm hle mai aw. Aw Pu Chairman leh vawinia kan ram leh hnam tana hmalakna kawnga pawimawh em em mai media lam te kan journalist lunglei leh hnah thil atang rawn kal khawm te helaia tuipui khua kan prominent citizen te lo kal khawm zawng zawng te hmasa in chibai ka buk cheu a hei vawinia hun tha tak mai min han siam sak ve a kan DFO te kan RO te rawn kal a he hun hi hmang zawk tur a ka ngai a. Amaherawh chu kan hriat angin ih hna pawimawh avangin an rawn hman lo ve ve a, nang lo zu tel ta mai che tiin nizanah min rawn phone a, tiang chuanin vawinia hian kan rawn lang ve a, kha nichinah khan kan branch uaime hruaitu khan phu loh lal lukhum min khum tir niin ka hria a, hemi sangha humhalh chungchang helaia hlawhtling tak hetia lo kalna tura hma kan lak ve na te beitham te a ni a. Amaherawh chu khatianga kan phu loh min han chawi mawi kha a lawmawm rualin a zahthlak hle pawhin ka hria a. A hmasain hemi kan han beih tan tir dana kha ka subject ah khan aw ih sawi chho tura tih kha ka ni a. Kan han sawi veng a sang kha chu kua 84 ah tuipui hmunah hian post a dah ka ni a. Chumi hma lam chuan kan VC ten tuipui VC te hian I han sawi tel a, anmahni te tunah kan zing an tel tawh lo va, Pu F. Ropianga. Tuna kan VCP Nupuia pa he mite hian thahnem ngai takin hemi lai vela hi bawm vawm hian khap thin a, hlawhtling fuin an kalpui tawh a, amaherawh chu engemaw chen hnuah harsatna an tawk a, kha kha han zu zi chho a, tiang chuan kan lut thla ve a, khalai kha eng. Kan tih nun leng aw tiin kawng hrang hrangin kan dap a, amaherawh chu a tih mai theih lo a ni. Khang lai khan mipui kha hetiang ang wildlife protection chungchang kan la harh lo em em a, harsatna kan tawk a. Amaherawh chu Sangkazakua 98 kum khan ih hma kan la teng tiin ka rilru ka siam a, chuta ka rilrua ka tum lian ber chu Tuipui khua zawng zawng hi forester tha taka chhuah hi ni tih kha a ni. A chhan chuan department a thawk ringawt hi chuan engmah kan thawk thei lo tih hi a lang reng a, ih kan indaih lo a, hma kan la thei lo ni tih a hriat a, chuvang chuan engti zawngin nge niang ih hma kan kan lak ang aw tiin ruahmanna ka chhiam a, chulai chuan kan tih hmasak berah chu lei hnuai helai atanga hnah chang chhuak inkar a bawm vawm loh tih kha kan khap ve ringawt keimah thuin chu chu engemaw chen ka kalpui a mi pahnih pathum ka man hman a ni. Amaherawh chu hotu lian lama thlen loin tikhan kan zawh tawk tein pawisa tlem te te chawi tirin tiang khan kan inngaidam a tikhan mipuiin kan hrethiam hret hret a, Sanghnih kum a lo her chhuah chuan ih chung lai huna bawmvawm kan nichin ka sawi hmasang khan bawmvawm kan rem ti lo a, len den te len khang zar te kan la rem ti vek a khalai khan Sanghnih kum a lo her chhuah khan mipui ah UMA hruaitu te leh khawtlang hruaitu te nena kan thawh ho lo chu kan hlawhtling dawn lo tiin kan hotu te hmalak dan hi kan hmalak dan hi kan hotu report ka pe reng a, an nin advice te min pe a. Ah, nichina ka sawi ta khan forester ah siam tum mai rawh a fuang tih kha min advice te a ni thin bawk a, tiang chuan kan han ti chho a, hma kan han la chho ta sanghnih kum vel atang khan ih hei hna chang dung UMA hruaitute pawh kha tlem chuan khalai khan kan la sak ve tho a ni, han sawi ta mai mai la kan la harh vang vak lo mahse anmahni kha action la tura ka kan thawh ho tlat chuan Kan in tat lut anga hmangaihna piang tih ringin hnah chang dungah hemi hnah chang dungah hian ngawi ang hian dawh thin a, chung chu sawm chuang lai khan an sat chhe a, a UMA OB ho te nen khan kan thawk ho thin a, tiang khan kan hrethiam hret hret a, tichuan ih kan han kal chho a, kei tak phei a department ang tak phei chuan hma kan la nep em em a, khatia khawtlang an han harh tanah khan UMA te. Ah kut ke berah khan hmang ta a chhan chu a lehlamah forest law atangin act atangin han ti la wildlife protection act ah te sangha chungchangah hian case a sang thei lo hrim hrim a min turin lo hrai emaw eh bomb in a vawm emaw khami ah khan case a rih theih tlat rip theih tlat lo vangin action kha kan han man chhun kan zu produce a court ah te cheng sawm ngan chuan chhuak mai ni awmzia kha nei thei lo reng reng a. Chuai chuan khawtlang mipui tang rualin a hma kan lakin kawng ro chu zawk a, mop rulin kal ila a fuh e tih kha kan idea ta a. Tizawng chuanin khawtlang tang rual kha chuan an duh zah zan chawi tir thei a, an len khang an hal darh sak thei vek a, a mihringa pawh an vawr hrep thei a ni. Kha kha a hlawk zawk e tih kha kan rilru a awm a. Tiang chuan keimahni lam atang kha chuanin ih kan zu thawhpui ta em em lem lo a, moral support kan pe a, hotu lian lo kal ni khuah chu chu lo deal ro chu chu ah kan thawh ho na atana tha ang tiang zawng advice te ka inpe thin a, tin media leh engemaw lo kal ni khuah min lo ko ve a kan hun a rem chuan kan hmalak dan te kan lo sawi ve thin a. Tin kan hotu lian te hnenah kan thlen thin a hemi chungchang hi hetia khawtlang ina VC te MUP te UMA tena hma han lak tak tak a an tih tawh hnu phei kha chuan ih hotu lian local te hnenah theng tawkin kan lo tang ho ve a chungah chuan helaia kan lo tih ho atanga Environment and Forest Department Mizoram anga hma kan lo lak ve tawhna te kha tlem te han sawi thain ka hria a. Pakhatna chuan speed boat UMA in kan lo dil a, speed boat leina. Chu chu kan PCCF kal tlangin speed boat leina hi kan dawng tawh a ni. Tin, sangvenna tur watch tower kan mamawh e. Kan ti a, chu pawh chu hei pahnih kan sat tawh a, lehlamah sawn pakhat a ni a, helamah pakhat ve ve hi hei hi kan environment and forest atanga kan dawn a ni a, chu chu a contractor ten a changin an sa a, helama mi phei chu khawtlang UMA ten an sat ta nghe nghe a. Chaw tha takin kan hmang tangkai em em a. Tin chu lovah chuan ih sangha chaw tur khan i chinah khan nia kan UMA hruaitute pawh khan an rawn sawi a. Kan DFO lo awm tawh zawng zawng hian min tuipui em em a, Pu Albina Thangkhuma te, Pu Rozika te ho te, ih Pu Kawlhnuna te tuna awm takah hi chuan action tak hi a la la chiah lo maithei a. A la rawn tlawh mumal lo va, ih chuvang chuan kan hruaitu hmasa ten min tuipui a, sangha chaw tur te pawh khan nichin kan hriat tak khan Hnathial RO kal tlang te anmahni ten a sum pai an pek chang te pawh a awm a ni. Tin a buhfai kan zu pek te pawh a awm a, khatiang khan engemaw chen hi khatiang zawng khan tan kan lo la ve a, kan zu pui ve thin a, tin ih torch light nge ni search light kan tih ang deuh te pawh hi kan zu hman tir nin ka hria tawp lamah khan engtin nge awm tak ka hre chiah lo va khatiang zawng khan helaiah kan depart Mizoram ah forest ina hemi humhalna kawnga kan zu thawh ve theih ang chhun a chu chutiang chu ni mai a thil tam zu thawh hi kan nei lo va amaherawh chu ka lawmna em em chu a khawtlang mipuia te hi ih tang ruala hetianga. Hma kan han la thei hi a lawmawm em em kher tunah phei chuan a department ang zawng hi chuan kan zu ralh thuk tawh lo em em a, engemaw harsatna zual an tawhin engtinge aniang tih rawn sawi zeuh an nei a, khangah kan phak tawk a advice in pek hi a ni mai a ti lovah chuan ih ka lawmna em em chu a tira ka rilru awm ve a forester ah He khaw mipuite hi siam tumin thawhpui na tha neihpui ka tum a kha hlawhtling ve khatin ka inhria. Hei hi keimah mimal tak pawh ka contribution ka lawmna venin ka hria. Tin, hei tuipui hi kan sawi anga he mi kan sangha humhala hi Mizoramah hian a ti hmasa ber ka niin ka hria. Heng natural a sangha a nunphung pangngai ang kan ram sangha Humhalh ah hian he mikhua hi record kan in ka hria a, chu pawh chu a khaw mipui te tan rualna avang chiah a ni. Department chu ni la a theih loh reng reng, chu chu a lawmawm ka ti em em a. Tin chuti rualin nikum 2013 leh 2014 ah hian ih hemi nungcha kan humhalh kan tih rual hian environment humhalh hi a pawimawh tho a inkung kaih tlatin ka hria a, record kan nei a ni. Tuipui VC leh yma te Forest Department tangtlang ina DC order atanga fire prevention chungchanga hmalakna tur a tih ah khan Ep March ni 15 hma lo hal tur tih ah kha kan zawm thap a, tun kumah phei chuan March ni nga helai hnaiah chuan VC te hmalakna in lo an hal fai vek a, ram kang pakhat mah kan nei lo ni. Hei record kan nei tha ve in ka hria, ni kumah pawh kan nei tawh lo ram kang, kuminah pawh hei kan nei lo a. Hei hi kan contribution kan khawtlang hruaitute yma te nen a kang mai chungchangah theihtawpa an thawh ho na rah in ka hria kha kha han sawi chhuah ve hrim hrim in hria in ka hria a. Heng ram kang te leh kawng hrang hrang environment kan tih chhiat hian kan nungcha humhal pawh hi a ti chhe thei a ni. Hei a pawi em em in kung kaih tlat a ni dang te hi veh bo vek sela sangha hian nung thei lo reng reng dang te hian awm tel a ngai tih te pawh hi kan hriat a ngai. Khatiang khan kaikuang te pawh hi man zawh theih a thiang lo hrim hrim an inkung kaih tlat a ni. Chu chu mithiam te ziak atang kan han chhiar atang te pawhin kan hmu thei a ni tih kha ka han sawi tel duh a. Tin, hemi sangha humhal hi zawhna tam tak nangni pawn intawngin ka ring a, enge a tangkaina? Heti hian inhumhal ringawt a, a awm teuh a khawtlang te pawhin engemaw chang chuanin Suat runpui deuh te han nei ula, man vek lovin ei te pawh hei ula, tangkaia te hmang ta che u tia advice te hi mi fing pui pui ni awm a ngaih atang kan dawng thin a. Hei hi a ni hauh lo, kan tangkai pui zia chu Hnahthial leh a chheh vel Hnahthial khuai bik takin ti teh ang. Tan te, hemi tuipui khaw tan te pawh Mizoramah hian sangha tha lei tur awmna khu a ni. Engvang nge kan ti chuan helai kan humhal hian fur tui lenah ṭiau a chho a, hnah chang dung a chho a, tui chang a zawh a, hemi tuipui dung hi a zawh sangha khan eng emaw chen an han cham bang a, chuti rualin lui kal ei zawng helai chheh vel ami hian helai ami hi chhungkaw chawm nan sawma pakhata an man chhuah te khan lo hral a ti khan Pathian ram zau nan te pawh hian a lo tangkai daih mai a ni hei hi. Tangkai em em a ni tih hi kan hriat then ka hria. Hnah chang dungah fur lai i lo chuan man turin han hmu lovang. Fur an ni chho chiah mang a, an pem chho teuh ang. Sangha han deng a lian pui puiin man teuh mai a ni. Khitah tiau atang pawn chuti tho. Thingsai te cherhlun te pawh hian a hlawkna hi kan tel vek a ni. Kha kha helaiah hian a awm tlur sia, ei ral pawh ni mang hlei lo tih hian a awm a, in a mai mai tih hi kan tawng fo a ni hemi khua te hian. A ni reng reng lo, helai tanga chhuak hi a tuipui khua ngei pawn lui kal ei zawng te chuan ei zawn nan an hmang tlat a ni helaia ti lo khan khi laiah an han man thin thin a, an han man thei tlat a ni. Hei hi a hlawkna hi kan tel tlang vek a heng lai chheh vel hian tih kha kan hriat pawh hi thain ka hre ve hrim hrim a, chu chu ka han sawi tel ve duh a ni e. A vawinia nia hei kan hotute an awm lo va, thil han sawi ve vak ngam a ni lem lo va, kan phak tawk a, kan report han pek ve theih chhun a kha khati kha ni deuh ta mai sela ka lawm e. Zaithiam pawh kha kan ko dawn ni chuan zaithiam kan ko hmain aw ih citation hlanna kha ti dawn ila tichuan hei kan program zo tep tawh a. Resolution leh thusawi tlem te chauh kan hma bak tawh a ni. Chuan zaithiam kha lo inbuatsaih sela a tha nge. Tichuan VCP kha a dawng turin khawtlang huap thil a nih avangin dawng turin VCP kan kan ko ang a. Tichuan eh hei dar a tlai leh deuh tawh a, dar thum pel tlat tawh mai a, tui kan la cheng lo a. Tikha RD ten lo hria sela. Chuvang chuan VCP chuan a sawi dan tawk a thiam khawp ang. Aw, tunah eh Pu Lianchama chhangte Vice President MJ Lunglei lo sawm ang. Pu Chairman, ka lawm e. An sawi tawh ang khan vawiin hi ni chhinchhiar tlak tak Mizoram tan Lunglei District tan helai tuipui dik khua tan niin ka hria a vawiinah hian MJ ten helaiah meeting te neiin ah tuipui khawtlang in an hnathawh an thil tih te hriatpui turin helaiah chanchinbu mite kan kal khawm a ni a. Chutah khan thusawi ka chak hle a, amaherawh chu thusawi la hmun a ni lo va, kan thusawi tur ka rilru a awm reng. Eh, chanchinbu atang pawha kan lo tarlan ve thin he tuipui khua chawimawi an phuna leh vawiin ah chuan Vanva group te, Zobo group yma tena mat leh Vanva lui an enkawlna sangha nungcha an humhalh te he mite thawhrah An thawhrah atanga kan hmuh leh Mizoram hmun hrang hrangah chutianga lui dung humhalh, nungcha te humhalhna hmalakna kan hmuh zel a chhan hi Tuipui di khawtlang hruaitute, sawitak khan NGO te, a mipui hrim hrim te leh Department te tan hona a zar a ni tih kan hria a. Chu chu keini Lunglei District Journalist te hian ropui kan ti a. A hmingin chawimawina helai tlawhtuten an lo chhiar ve tan leh anmahni pawna a tha tak an lo dah that an lo enkawl an lo chhiar ve tan eh citation ti meng chawimawina kan ti a, chawimawi pawh an phu kan ti ka lo hlan dawn ang a. Helai kan thuzia hi tawite hi kan chhiar ang a, a famkim seng lova thu tawi tuipui di a tlangpuiah hian chawimawina An ti a. Tuipui Di khawtlang VC, yma leh Forest Department ten kum 2006 chho atanga vawiin thlenga Pathian thil siam duam tak Tuipui Di luia sangha humhalh a tih chereu tuma bawm leh tur hmang thin te laka sangha duhawm tak inveng inve him tlat inveng him tlat hi Mizoram Journalist Association MJ District Headquarter Lunglei chuan lawmawm a tiin ropui a ti tak zet a ni. Sangha in inhumhalna kawngah hian harsatna tam tak paltlang tur leh sut tlang tur pawh kil hrang hrangah a awm ve ngei kan ring a. Mahse hei in hnathawh ropui tak hi bansan mai lo a, chhunzawma tan la sauh sauh zel turin kan ngen cheu a. Pathian malsawmna pawh inkawtlang hian chang zel turin duhsakna kan hlan a che u. K. Lalrinpuia President, Thangmingliana Renthlei General Secretary, Mizoram Journalist Association District Headquarter Lunglei ni thum May 2014 tih lah hian kan ziak a. Hei hi a thu hi a famkim tawk lo pawh a ni thei e. Amaherawhchu hei hian. kan tum leh he tuipui khawtlang hruaitute hnathawktute chawimawi kan tumna an fuihna leh a inpekna ropui kan tihna chu a pho lang tawk ve chuan kan hria a, hei hi helai khawtlang roreltu VC pi hnenah tunah hian hlawm takin ka lo hlan ang e. Helai lo kal ngai sela. Lawm e. Awle, hei thil ropui tak mai kan dawng a, a lawmawm hle mai. Amaherawh chu kan theihna a ni lova, Theihtawpa khawtlang mipuite tan hona avanga hetiang ang chawimawina te kan han dawng te hi kan phu lo hle a, amaherawhchu khawtlang mipuite dawn a ni tih kha min lo hriatpui ula ka duh a, chuvang chuan kan khawtlangah hetiang ang chawimawina kan han dawng hi kan lawm tak meuh meuh a ni tih kha kan MJ hruaitute leh vawiina lo kal zawng zawng te hnenah hian inzavai chungah lawmthu ka sawi e. Ka lawm e. Aw, tunah zaithiam ko ang le. Changin ka thlir thin kan chuan na tlang Hmana tuk lo ram nuam Nungcha ten Hlim te a tuan leh na Tuna e zamual an liam zo ta Kan ram mawi siah thing tin par vul na Nungcha ten Hlim te a zai vawr na Khua tuah rem sa kan ram riang te hi Chul le uai mai an ka phal lo che Engtin ngai ve maw rual duh ten Kan ram mawi siah thing tin par vul na Nungcha ten hlim te a zai vawr na Khua tuah rem sa kan ram riang te hi Chul leh uai mai an ka phal lo che Dam nan bia thu hril i khua tin chuan in fan ka nuam Tlang tin mual tin khawk i Nungcha ten lai tual an len leh na An nun khua muang ten lo hmang leh se Kan ram mawi siah thing tin par vul na Nungcha ten hlim te a zai vawr na Khua tuah rem sa kan ram riang te hi Chul le uai mai an ka phal lo che. Kan lawm e. Aw lo la ding sela eh Lunglei MJ in thiam an til tuk a Puardian Puardian eh zai thiam a til tuk a thil pek a lo hlan dawn a ni. Aw eh aw eh kan president in a hlan bawk ang. A duh apiang tan hlan theih a ni. Aw, a tun lo pawh hi nakinah a a tawpna lamah kan la kan la zai. Aw. Aw, zia zia pain hlan dawn. Aw. Aw, a humhal lampang a sa bawk a, a lawmawm e. Tah kan la ti zel ang. Awle, tunah chuan. Hei program tlem tawh khawp mai pahnih khat bak awm tawh lo a kan zo dawn e. Eh lei dawh chungchang kha rem ang kha kan sawm leh lawk tiang. Aw Pu Chairman ka lawm e. Hei vawiinah hetiang hun tha tak mai journalist rual tih takah an organise thei hi a dangdai khawp mai a hei. Ah hetiang hi a zawng chhang tlak khawp in ka hria. Ah nachinah khan sangha chungchang hlir kha kan ngaithla a, khalai khan a history a lang ve i khami lehkha ziaka pawh ka neih a awm a chu chu ka sawi lang ve duh mai mai a hei kan MJA president pa unau pa a pa unau pa Pu Kelal Thanzama aro hun lai khan hei hi an hum halh tan a pua tuna kan aro ni ta Pu Efleng Kim te chuan an hria hma chak takin an la a hei. Mizoram a lar thamin an awm ta hi an chhuanawm khawp in ka hria. Kan lei dawh chungchang khan nachinah khan a tlangpui kha kan sawi tawh a, ka sawi tam tawh dawn lo a. Nachinah kan harsatna te, tanpui kan ngaihna te kan journalist ten min hre vek tawh a, nangmahni tel lo hian thil hi a tih theih lo va. Helai hmunah in rawn kal a. A kan hnathawh te a hmun leh hmunah min rawn en pui a, kan harsatna a hmun takah min rawn hmuh pui hi kan thla a muang a, lei dawh hi kan dawh zawh thuai thuai theihna turin tunah hian nachina ka sawi tawh ang khan sum leh pai hi an release chak a nih chuan first week May ah hian kan mamawh ang hian release thei nih chuan June Thla velah hi chuan zawh hman kan tum a, a nih loh chuan zu July thla tawpah pawh kan zo thei dawn lo a ni. Chuvang chuanin ah media lampangah te ah khatiang anga min lo puan zar sak theih kha chuan kan lawm hleng a. Tin, tunah hian ngen duh ka nei a, kan tui khawl pump khawl bo a hi ah MHEP te aw khawtlang hruaitu VCP, yma thleng pawhin kan hrilh tawh a, ah khawchhungah thei ang anga min dap sak a, a tel lo chuan hna kan thawk thei lo va, chuvang chuan hma min lakpui turin ka ngen duh cheu a. Kan pu ber pawh lo kal a chak hle a, amaherawh chu India leh Burma border ah sawn hna kan nei a. Central lam atanga tih tur a neih avangin chu chu a kal a, he hun pawh hi hman pui a chak ve viau laiin a rawn kal thei lo a. Chuvang chuan he leidawh hi helai khua tan chauh a ni lo a, South Vanlaiphai khilai khua zawng zawng tana an chawlakna hnar pakhat a nih vangin chak taka hma lak a nih zel theihna turin local mipuite, khawtlang mipuite pawh hian full support na A, hei ai nasa zawk hi min pek kan duh tak zet zet a ni. Hun tha tak min pe a, chu zawng chu ka sawi theih ni mai rawh se, ka lawm e. Aw, Pu Chairman, kan resolution hi awmzia chu helai khawtlang tena Zoram mipuite an tawn tlak a, hma inlakna leh nungcha te humhalh a tiang anga inhmalakna hi chhunzawm a, Mizoram mipuite pawhin a entawn a, hetianga kan rama nungcha te, lui sangha khatiang te humhalh ve a, Mizoram Journalist Association Lunglei chuan chhuanawm kan tiin Mizoram mipuite hian nungcha humhalhna kawngah an hmalakna te hi entawn a, tawiawmin harsatna siam lo tur leh nungcha humhalhna kawngah mahni zawnah theuh hma la turin Zoram mipui zawng zawng kan inngen a ni. Pahnihna, hun rei tak dar zo kai lei dawh lova a awm laiin tunah hian bridge tha tak dawh tura hmalakna a lo awm ta hi Mizoram Journalist Association Lunglei te chuan lawmawm kan ti a. Mizoram tlang sang ber Phawngpui tlang panna kawng pawimawh tak ni bawk hi he lai tlang dung mipui chauh ni lo Zoram mipuite leh hmun danga mipui tam zawk pawhin an hman tangkai tur a ni a, chuvang chuan lei dawhtute pawhin rinawm leh tha taka ram rotling tak tur a ni tih hria a, thahnem ngai tak leh belhchian dawl taka lei dawh hna thawk a, mipui mamawhna hre reng chunga rinawm taka hna thawk turin kan ngen nghal a ni tih kha Pu Chairman vawinia hian Resolution ah ka rawn move a, hei hi helaia MJA member te mai piah lamah helaia lo kal khawm zawng zawng te pawhin a min pass pui turin ka rawn ngen cheu ni e. Mipui lam atangin sawi tur awm em? Bridge dawh tura hmalakna lo awm ta hi tih ai hian an ti mek tawh sia, dawh mek a lo ni ta hi tiin correct ni ta se. Pakhatna Lunglei MJA chuan chhuanawm kan ti tih hi District tih hi belh ni ta se a va tha awm ve. Aw a tha e. Tin kan secretary khan a move lo chhiar suatu khan lo lo hrilh a. He lampang kan sawi ve ang a tawp lampanga mipui mamawhna hre chu hre reng chunga tih a tih kha rinawm taka tih kha hetah hma awm tawh avang khan rinawm leh tha taka tih kha awm tawh avang khan awm ta lo se mipui mamawhna hre reng chunga hna thawk turin kan ngen a tih kha ni ta sila chutah chuan kan belh ve leng a a tira estimate siam anga 407 full load kal thei ngei tura dawh turin kan ngenin kan beisei tlat a ni tih ni ta se tha ang em. Uan tawn ka eng nge ni englo sumo kal thei ringawt kha chu a dik lo a ni. Tunah hian a tira estimate ang khan siam rawh se kan tihna ang a ni. Estimate siam ang a ti lo a, a chhuat a thing phah mai mai a, sumo bak kal thei lo kha chu a fuh tlat lo a ni. Tiru, chu chu kan duh tlang maw? Umm. Aw, aw. UMA lampang atang khan Aw lo hetah lo ka rawh lo sawi leh bawk la. A tira estimate ang chuan a kal a, amaherawh chu tunah hian LPK full load hi a kal vek thei dawn ni. Amaherawh chu long term thil an an ngaihtuah khan full load khatia regular taka an kal chuan lei hi ven thawn thil tu ah PWD lampang khan a bar te pawh hi dah ta ula tih kha suggestion min pe chauh a ni tih kha kan sawi duh a nih chu. LPK full load hi chu kal thei kal thei dawn tih kha chu chiang sa a nih chu. Aw chu thil nia kha kha an decision taka kha enge kan la hre lo a dah ro an tih chuan keini chuan rod aw eh aw khami kha kan dah mai dawn a ni aw aw tunah chuan a kal thei vek dawn a long term thil an ngaihtuah deuh vang zawk kha a ni. E aw. Aw. Pu Chairman, Resolution pakhatnaah khan Tuipui Di Khawtlang yma leh tih kha a awm a. Kha kha Tuipui Di Khawtlang yma tih aiah khan VC te leh NGO te tih ni ta sela kan tih ni chu. Awle, VC leh NGO tih ni ta se a tha ang e. Aw, Resolution kha kan pass thei em? A pa zawng in ban phar ang le. Aw kan pa se lawm awm e. Tichuan kan hun kan ti tawh bang a tikhan awle hei program kan kan zo ta a a lawm hle mai. Vawinia hian hei nisa hnuai a awm aw kan tih dawn kan ti a khua nuam hle mai a kan lawm hle a ni. Tichuan kan hun kan ti tawh bang a. Chhimhmar hrutin hungbi chhiarin ang mata Selna karah tang fan fanin awm vala Hriatna finna i pek vangin lawmin an la ang ngei ang. Kan ram tan pen ru journalist rual phei khai vawr a hman lam panin thu dik chan a puang zau turin rilru huaisen an nei kan ram tan huai takin kal zel rawh u. Ziak fung chawiin an hman hlel.